Here to te kan lalpai swa Krista min chibai kan buk le cheu FAKZAIRI hun kan lo thleng le ta tun chum FAKZAIRI huna chuan Rbt C Lalnunpuia nen hun kan ron mang dun dona ani hi BCM ina worship trainer kan nei te zingmi khani a tin YMS sub headquarters Zaipawl inti sia kan nei chuma pok hambes conductor teloni to in BCM choir conductor te po aloni to a rimoi huang chunga hianin sulnu ro pui tak tak mai kha aneya tun chuma hian hla tha tak tak a phuah te zingmi thenkhatte ngaithla a thlir hauna kan nei dona kan program te abul tanga top thleng mi lo thlir sakle thau tur khanin kan han som macha cheu ani punun puya chibaile ti chanin akan hun masalama hianin ipian le morne te inu le pa le nupui fanau te min han shi tala tara kappa hi upasi rang dulania kanu hi sil rosanginia chuanin unau hi mi pa vek kan nia chon nupui kan nei towa fa pathum kan nei towa tuna hianin bazar venga kan cheng me kan innu ming te han sei lang ve hi Cecilia lalom zuali ani ani po hi bazar venga mi thawani ni cho ti chuanin kan hun masalama han I testimony ngai thla ka chak ka ti a hi pian thar chaudan te lekha khamo mi han shit masatala tro testimony soina hundram sang kan ne kolom khop maya kapian thar taka hi sang ni le pali August ni kuwa thotan ni nia ti chuanin tlai lam dar thum le achan ve borvel dar li la ri lo dewa kem na atanga piang thar kan ni lowa hetia mimal in counseling na atanga piang thar kan ya nge ni kem a ti chuan kan lo lut photo na in han lo cham chang te om thrina mar chu pathian du na nun tui halna tak tak han nei chuanin nge ni khatianga han pian thar na tur ti mayang pathian hena in hlan na tur kha lo tam khop maya chuan chuanin ke po chu tiang din huna chuan ka dinga ka in hlan na chan taka hi chu kanu le pa te tong china ra kalzel ni in ka ria ko shan upa chung ko atanga sei lian ma ni la nu le pa te ta na fa chuan om tak ki kan ni lo ve khop maya amaro chu bang lovin min tong trai pui thrina min tong trai pui na ra chu ti hian kan an seng ta isu ka kadua kamamua chuan chuanin kan tlan lut ve roi an ya hne na khan voin thleng hian in kala in chir lo ang reng khop maya in chiran hekin mal soma tam tak kan don pha zo ka ti hian pathian ta na impact hlut chia te atharin ka hriat pha zela ne ro pui tak chet ni lali swa thang tu te chanin an thang swa ngailo ma soma tam tak ya ma ro pui hle mai ti chuanin tu na hianin team nein rongbol ten in chwa thin in kalau sha khami kha in team ming te in rongbol dan ta atlang puin han soi zoi ta chetro kan ministry ming hi believers ministry nia sang ni le pali September ni som le pasaria khanen pathian in mindina chuan ke ni ministry hi tian camping te crusade te tin bial Fakna khom kan tiang chi te tin 3kp bial khom kan tiang chi ate hianin pathian in min thruai chu ke ni ministry hi evangelism hemi a preaching lampang bial lampang a hianin media ministry te kan kalpuya ti chuanin a music ministry te po kan kalpui bokani in rongbol na polal pan mana somze lang ti kha be sei ta ila ti chuanin kan inkom chhozen ma in hlaphuah te jingmi pakhata arial sual ngailo ti hla kha ngai thlak na han nei pot don ta ila ti chuan kan ngai thlak ma in hela lo pian dan te phuah kum te po kha han sei ta la tro arial sual ngailo ti hla pathian in min pek hi kum sang ni le som parukania pathian in min pek chan tak izam khachu I kan mu to ne ti chuanin kamu theilowa kamu hil theilowa ti zok te ang ti chuanin kan nu bula hianin min threthiam lok te ka chhuak lokang ka tia enge ni nun kha he kanuna hianin thil tam tak ron thlenga omani chu ti chuanin a thren kan min del rit em maya chu chuanin nasa takin ke ma po khanin honga nei ni in ka ria ti chuanin lunglei kho pui chunga hin ka kal kuala motoring ken khal chuaka chuanin puya sonin ka vadinga an biakin lang the a hian ka ding renga ti chuan tong thaina ka manga ti chuanin lunglei chan mari biakin ko ta khuanin a biakin chung tuala lu chuang si lo khan kotlaya ka zuk ding reng boka ti chuanin ka howa mut chukan tum le ta amaro chu mut theilo na bok khanin min ron nang le a ti chuanin chu ta chuan he thui ron lu ta a chan chu keima nu na tanga pathian in min pe kania pathian hian min kalsan to aniang
pathian hian min du to lo waniang a ka tong trai na hi pathian in a chang du to lo waniang a ti te thil chi sang sang ka ron thleng ve ni chu a chan ke man nu na changte mi nu na changte in te na tur sang sang thil kha a ron thleng ve zel boka chang chuanin van duai bigria va in riat chang te ka nei ni chu a chang le so na ka nei ya lalpa kan tia mangai big le du sak big nei ni te kan ti le runga thina ma se athu kan an sira kan an tong trai ani chuang si lova ti chuanin hlamangin pathian ina mingkal san lo ziate ka chunga thil thleng zong zong hi alo rel sual lo wani ti kha hlamangin min peta pathian hian mangai big le du sak big hi alo nei reng lova pathian in mingkal san ta emokati lai takakha pathian ina min ompui na puan chu ana lo ni tatata ne chuan chumi mang chuanin pathian in min peta zamin ilungai mai thinem ti te kha la khan oma ten athun la khan akal san ta che anilo a thei hil ta che anilo ti te kha a oma he ring tu nu na chuanin kalsan ni in riat na hi anna du khop maya chu chuanin kan ti lo tur thil tam tak min ti tir chang po a omani chu ka ti mi alowang har film de wa kan ti po hi kalsan ni kan in riat na rama chuan ti alo ol maya ni ma sila clear tu te zinga tang po khanen pathian hian min kalsan ta niang a pathian hian in min thei hil to ninga ti in lo ve ni mai thei hil to nia in riat na tak kha pathian ina a pui na che puan chuana ania sualin athik che awangin kharil ru kha ilo nei phani pathian ina kalsan lo che nia chuan chan pathian khanin min lo kalsan lowa min lo thei hil lowa engma hi alo rel sual lo wani ti kha hlamang khan nin petani ni mishing te hi chuan in kan dam chung hi chuan har sat na te mang an na te kan tok china amero chu kan pathian hian kan chan na tur hian engkem hi alo rel fel jok si a ro pe tak zet ani in han ngai thlap photang ole tuna chuan arel sual ngailo ti hla Pensy B Lalthangliani thiam tak maya asakha in han ngai thla ho photang Harsat mang an nagarate idil china chan puina le puina ma se chan pui ture anom silo beidong kho har le mal Harsat mang an nagarate idil china chan puina le puina ma se chan pui ture anom silo beidong kho I got
cross kong zo na ata ka bolo na ka in pe ishuai le man thei tura zona hanin zo chawle ta ila music ti chawdan hi shata chak omkati ai te te tengin he hanin zirna te inei reng reng em ti ate bo khamo kappa hi BCM khoyara khanin conductor ani thrina chunglai chonin kan la no pang hle maya upa sai minga betsi pa hianin la kaina ron zir hianin keyboard ron king thrina ichuanin no pang har tanana na ka chkan lo tum ve thrina ne ama ro chu enge ne ati ratui hi kan ni bi galen song lowa secretary kan kalai te khanin solfathiam lo awanga vuak le hlap tuar om chun kha kan nia amaro chu hian huna local chozela ichuanin pathianin aro pui puan chuan atana adu a hi chu hianin automatic hianin ron thleng ve mai ni in ka ria ti khanin kan an tui chowa kan an zir ve lo boka zir thei ang te chu ti chuanin heti anga kan lu chil tak tak na hi chu kum sang ni le som pathum atanga som paruka khan pathian le ko shante tu sakna leo BCM khoyara khanin conductor na te assistant conductor na te minan cheltira khata tang chi khanin ka lu chil ni in ka she ke ma chuan aro puya ngaihnawm thin hei pathian hi chuanin ke mani ama aro puina kan puan chwa theina tole atana kan impact zwal theina tor hianin kan talent thewa hi minsha sak em maya tro khami zona I theina zona khan ron mangchani te pon ka sha te chuanin recording studio lo nei chini te pon ka sha khanga te kha inti ko mangi recording studio te kha idina to na hian ila kalpuyem ti te po kha han shil te che recording studio hi kan kalpui ve lob thina maro je soita kan khanin rongbol na te le thil dang ate kan lo boi tak deu wang hian regular taka hanti chu rinain ahar ang reng khop maya ka ban san ta chia chu ni chuang lo na in tun ma anga regular taka hanti roch kani to lova nas victrex and records katia ting chuan in studio ming te kanan putira in chuan in kanan develop lo pani ani cho hun masalama pokan soilan to ang khan tuna hian BCM noya hianin worship trainer in ni den kalo sha hemia ilu chaudan te ini chaudan te pokhamin han shil le ta la dro hemi kong asin kong hi soitur thui ta ko min ka ria soile soinu pathiani thae maya pathiani ne kan thatna tur zel hianin ro hi min lo rel saka ichuanin pathian le a ko so no te du sak nain hei drum thum chu BCM noya worship trainer hianin ka lo om veta ichuan he worship trainer hianin tuna hianin ka hriat sual lo chuan mi som le pangavel kan omin ka hria chu area angin an thena lunglei area serchip area aizol area tile longklai area in tension tuna hianin phakang tokin magan la chove me kan ani cha tuna chuanin ihlanga ihlakna han ne le podon ta ila hamin siamthar le ro lal pa ti la kha he lalo pian dan te poimi han soi zaw sak petala kalome min siamthar le ro ti la hi bazar pastor bial Zaipawl kan kan sa sang ni le som paruka changa sang ni le som peritar ma khan hela pathian in min pek chan tak po hi ke ma nu na tangzel khan ania engeni hei harsat na shrim hi chung ko ina endinanin ka harsat na hi
kan chung ko ina an thiat rem o mani chuanin ka har sat na chung ko ina an thiat rem mi lo hi om ve ta ni entinanin har sat na thian te thiat rem lo om ta mar chu thian te thiat rem lo te lo om ta har sat na tu ma ina min thiat pui lo mi na min thiat pui rem lo har sat na hianin kan nu na hmuna chan chuanin rin ain pathian pol na nung hin nei lo har khop maya pathian ne na len dun na nun tak tak hi rin ain nei lo har riau maya tin chu mi lo le a chuanin pathian ina hela min pek chan chu khovel thila han tlan do ni la tlan ngam tak tak chuang lo ma se tlan lo ti a sei tu ni chuang mi lo rong han bol don lo se bol lo ngam tak tak bok chuang si lo pathian du da na nga bol le chuang bok si lo nu na khan enge ni tui lai rap nu na khan pathian in choi moi thei lo wani chu chuan chuan chumi chu enge ni min siamthar ro ke engkim mai hi min din thar le ro ti te kha lo om ta tui lai rap nun hian pathian a choi moi thei lo ti te kha a lo om ta chuan chuan pathian in puan chuan ani tur chuan kan nun hi pathian a lo in hon hi angai khop maya thinlung ke som kan ti na hmuna hianin pathian chu a lo in puang chuak fo wani ani na taka chuan hela pathian ina min pek chan pathum na lo ni ta sala mishringa hianin enge ni ringtu nun kan ti tang I suai na athua moi kan nom ta ni tin panina chuanin ni na ina athua moi po kan nom ta ni ni na ina athua moi nu na I chuan pathian hi ain puang chuak thei lo hian ka re thina I suai ina athua moi nu na chi a hian pathian ain puang chuak theinin ka ria chuwan chon lalpa I man ruak min mang vela I ro pui puan chuan an man ruak min mang ve ro ti kha hela lo pian chuan a bul tak chu ni ro pui ngaihnawm hle mai mishing thi chu siamthar ngai reng din thar ngai reng kan ni age mani kan ral na atang zel hem pathian hi ro pui china ro pui na ngaihnawm tak zedani ole duna chuan min siamthar le ro lal pa ti hla bazar pastor bial Zaipawl tena thiam taka an sakha in han ngai thau le photang u
tuna hianin hla eng za cha nge I phuah ve to tia khasha ta chak om ka tia pathian ina hla min pek to za ta hi somli chuang chunin ka ria ti chuanin somli zinga chuanin engemaw zat chu mi malte tin Zaipawl ten kan satwa tin gospel hi pathian ina min pek deuh ber chu nia ti chuanin lengzem hi pahnih mi na min phuah tira wang phuah ka nei to a ti chuanin khohar hla hi palivel ni pokin ka ria chu tiang vel chu ni ti chuanin I hlaphuah chung changa hianin han in zo chhun zom le ta ila mi in an rum phuah tir che hi om ve fo in ka ringa ni heng me hun big nei thil anga te mo ti chuanin I hla te po mi tam takin lo dil thin che po ka ringa chunga nga chuan in tinan aman ang te o mem ti ang chi ang zong te mo han soi zau deuh te che te lai taka hinia minan zo da kalom hle moya talent ani lo ki ma chon gift te nia pathian ina min pek tak tak ania pathian ina min pek lo chuanin ti poin tum thin ma na ka puikin theilo ani endinanin jubilee hla kan tiang chi te Zaipawl turang chi te min lo phuah sakte ya anan ti tin ka in tla hrung thei lu duga kan ti don thina ka ti hlei theilo ani tiang khanin soita kan ke chu pathian min pek liu liu ni wang hianin tiang khani amaro chu mi mal thil bik ang chi te hetiang nga min lo phuah sakte an ti chuanin engzat nge han ti chang te chu an nei ve thina then ka hianin hlaphuah man ti te hlathuk siam man ti te lak alo ni thina keima chuanin lak ain ka lak lo chang atam ma zok lak kala nei manglo mai thei zok ani asum chung chang a chuan
aro pui le mi irong bol na pathian na pek a che chiang hle in ka sha aro pui tak zet ani te chuanin BCM khor conductor te po ilo ni to ta in han soi lang to a tuna hianin nangma ni Kaushan Bazar a tele Bazar Bial te po ini mek ni ten kalau sia a hemi a conductor zone atang hianin he Zaipawl tam tak thatak takan lo chhuak to ani kami anga khanin enge ilo mu dan ma son kan ngai na angte ani emo ma kan son tam tak te poi mu in ka renga kami zona khanin han soi ta che to ole kalome Zaipawl rongbol na a hianin pathian khong ina awangin tlinglo tak chungin tiang hianin thiam tam tak kara hruai tu mo phurna te kan dong vea Zaipawl rongbol na ina ma ason sel theina tur ta na poimo ni ka hriat chu pakhat na chan pianthar pianthar lo chuanin discipline te kan lo nei vek ta ne han chau mai na turang chi tian chuan min tia ti turang chi kha alo tam lu tu ka chuwan chuanin pakhat na chuan pianthar angai tin self discipline hi nei ngain ka hria Zaipawl rongbol na anga ma son sel tur chuan mani in thunun zo lo khop Zaipawl member ani chuanin selected ani emo thildanga poni se ain pek ang chi poni se a boy thak du khop mai chuwan chuanin mani in thunun theimi ni ngain ka hria tin adot le a chuanin Zaipawl rongbol na hi rongbol na tak tak angai tu kan ni angain ka hria achan chu chua atam lu tu ka ne khotlang a committee alo ma Kaushan ani se peng sang committee alo ngai chua reng alo ngaya chuwan chuanin Zaipawl hi rongbol na tak tak nia ngai tu kan ni ngai ka hria tin hetia vadin chua vazai satli ngothi ani mi lo wani Zaipawl rongbol na chu Krista aya palai kan ni in hriat na tanga ti chi ni in ka hria endinanin tu soi tu endinanin pulpit aten loading ta ani chu an thu puyan thak thu the ne pulpita an din to nu pon ke chu min petlat mai an tianga an thak the ne tin thu puyan thak nu pa ani chu darkar enge mozat kha an nei ta fix an ni velo ta Zaipawl ro chu vadin chua to khane chu thak le ngo ti ngot the khani to lo kin chu fix bur kan lo ni ta tin kan minute nei zong po array lo wa minute nga te lo ni ta a chu wan chuanin thu soi tu ne na kan poimo na kha in an renga wangin Krista aya palai kan ni kan in hriat angai tin adot le a chuanin Zaipawl member zong te ta na poimo ni ka hriat le kan rongbol na Zaipawl rongbol na ina ma ason theina tur ni ka hriat chu kan ni tin hun man na hian isu atel vezel se ka du thina ni achan chu rongbol na kan nei no kan trong try vak kan vati vakta athareng ani nimasila kan ni tin nun in azir si lo chuan kan ni tin hun man na isu atel ve si lo chuan vati ponila omzia thei to chuang lo wani chuman chuan Zaipawl rongbol na chuan kan nu na isu in rol tat sela zai that lo lampanga khan kan buai to lo wani rongbol na ani hriat na atang chuan isu atel ve ani ti hriat na atang chuan engkim kha alo mam vek zok nin ka hriatin in za ton na hi poi moin ka hria entir nanin Kaushan Zaipawl bi ka han soi taila Kaushan Zaipawl a chuanin hruai tu te a engeni tle ma ko sak niam do te po an lo ni theya tin zirna lama po niam de lek te po an lo ni the tu lai khowela changkang to sia tin engeni in zirna tur thila lo tam to a mishring te po kan lo fing fel to em maya katiang konga khanin conductors ten members te za thiam sela member ten hruai tu te za thiam box sela in za thiam ton na hianin rongbol na nung tak ti nei ol bikin ka hria ti kha kan tarlang do ni chu apoi mo tak zet ani hlir tu te pon lo na tam takan charin ka ringa kan in pek na le kan in ke mani kan in phal na zela so kan pathian he lo ro pui china aro pui tak zet chuanin tu na chuan i hlang na han ne le podon ta ila ita ka ni e ti hla kha min han soi zaw sak le ta la to ro kalome ita ka ni e ti hi sang ni le som ni pakhat ni ta in ka hria pathian in min pe khane hei zai thiam te hianin hla in ei chuanin in pe ve thin ro ten tia aka in thlung ang reng zok thina amar chu han pek tak te nei thoma tu na mi ita ka ni ti chu Zaipawl in savere reng te ngu ka tia hei hi
mình để chuan ta long lâu tay là tu em muốn in nè na kan income na changa pathian in na min pe khania hey ring tu nu na yen in har sat na te kan lo talk thin ta thren khate chon inep la tu chati khati te kan lo ti ta ma se har sat na hinep in ti sak ma chi ni in ka shelawa atuar tu din huna din lo phei chuan tin har sat na shrim hi chu nep takhi om thein ka shelo eninanin thren khat chuan income theilo pha nan ten lo mangta pathian fak nuam ti em khanin pathian fakte har sa te alo ti pha ta chuan chuan kan har sat na to hi ai nang lo thewin ka hria chula kan ta lang soka hela pathian in na min pek chan chu chu mi malin counseling na tanga pathian in na min pek kha ania hering tu nun hian in har sat na te to ka lungai na te tok thina ma se kan har sat ber lai po hian pathian ni kan thla tak tak thei chung lo ani pathian ni kan an threng ani chuan chuan hela po hian ita kan ni chak lo ber ma ni la ka thla thei lo che ka hlat thei lo che ti te kha a om ta chuan pathian ni hei mi na heti kan va muwa tunlai tongkam takin atlu ani so han tiang chi te adani so kan tiang chi te tam tak an mani ko thran ti na hianin an nom do vekin ka hria tim kan in fiam na po hian thian in fiam na po hian i ro rio han tiang chi te in pek na ane rio han tiang chi te kan nei fo thin ta ni mi ma sala i dariao i ro rio kan ti te hian har sat nei chu an lo tok ve ni amaro chu har sat na tok ma sala pathian an hriat reng na hian an nu na muna chang ve lo chang ve ta thina pathian an hlat tak tak ngam lo wani chu wan chon har sat na tok te sual kong kal thuk tak tak ngam si lo hruai chhuak tur hian ke ni ring tu de pathianin min lo mamo hle mai ti kha helaina atuk ber chu ni he rawh puia ngaihnawm thin lu tok pathian hmangai ni hi chu athuk lu toka azau lu toka tu tan po ban phak thea a om te hi rawh pui tak zega ni ro i hangai thale photang ole dona chuan i ta kan ni ti hla bazar pastor bial Zaipawl ten athiam takan sakha in hangai thla hole photang o Kapa su hi rodin to te su ta tin de thwa hian ni i ron rui me ya ka thang lu to Chhandam ko ve nga po kan hoi ngam do te ne soi về mấy rượu chom phát cái gì Phuahtu tur zok ber hi ti hian ni oma nakina chuanin mo he tiang re om cha ibula po hian kan om rei pe lo chỉnh cái thế thì cũng thao chơi rồi các bà chú cái cụ trắng thế em mày ăn thầu chín em mình tiếng này là số dưa lẩu mày đâu mày cái tiếng chung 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 là gì bóc phủ lắm lẩu em mày ngailo bakal ro em kan ti to lawang sao tìm mò bakal làm ô cái gì tụi xuân bakal ro
That's one in Hanin Zotsun Zom let Taila worship trainer in the Hakan Soy Lang to Dona Hek can put him back in com can worship Ngaihdam Pungte can Zai Shoi Dan a musician thing to put in Karinga a trainer in the zona Mark and Son take na torte le hemigo and worship Dan Shim Shima po hian in Kungtam Taka Soy Turin Karingani Han Say Lang etc. Kalome Hemi BCM in a worship trainer ahan neya so in ko Chhandam ate yan ang kalsuta BCM ang zongin han soy taila midang de chukan soy sak thelo wanga ma kan son hi angai khop maya tin kan ring tu nun hi a hisel angai bukin kria hey ring tu nun na a kentel ni ka midang va soy sel ram va tai sha hi ani de ve mo hi ka ti thina chu wan chonin kan ring tu nun hi a hisel angai ka ria chu amah sapera kan soi du ni sela tu te po hileng vek sela rong bol pon ma music lama pon ni sela ke mania an len vek da na chuan rong bol te lo nuam to ta ni chu ten chu lo le a chuan mason na kan soi tak tak ma khanin ka ve kan ta lang sokanga pakhat na chuan hey ko thana chuan in musician worship team kan ti a hian drummers te tin keyboardist te bassist te tin ko ran chen kata chuan in acoustic guitar per tu te an lo ni ta ti chuan khuang a lo ni le ta hlashil le zai shuai kan lo le ta ne kan thiam lo chu ka ti dot lo photanga ma hun masalama chuan amma ero chu kan soi du chu
ควงเบงตัวเฮียนเปลี่ยนทารง่ายนี่กันติดเตียงถ้าเราวินาอัปโปลนี่ยังไงถ้าเราวินาอติหารนี่ยังไงนี่เฮ้ยควงพูดให้อันนี้นะแต่การชวนนี่100%จนมันส่งจนอันนี้เวกเรานี่มาเสร็จเทรนขัดไอ้รอชวนเฮ้ยควงพูดให้อันเรื่องรู้อันเดบิกเดียวมือชูเลตีเทตัวเรียนควงพูดกันลมตานี่ชวนนี่worship ไลค์คำอินโซต่างเราว่าชวนควงพูดให้กันเรื่องรู้เรียนเสร็จแต่พวกกันตีนี่ชูถ้าเราปอลนี่ยังไงปันนี้น่าชวนนี่เฮ้ย light and sound หันสวยเละตลกกีฬา sound operator ดิ้งตีตัวปอยเฮียนี่เปลี่ยนทางง่ายกันเดียนี่ถ้าเราวินาอัปโปลนี่ยังไงจะมีที่เฟียดจนประคัดกันสวยแล้วก็ง่าหุ่นประคัดใจพอลหลังรองกันบอลินเฮ้ยกี่ชุด sound ที่กระดูริงโลนี่จูเสียเทจังเสร็จแล้วกระดูทรีนะริงลุตุกที่เฮียนกที่ทรีนั่นนี่มาเสร็จละซอยเลยเทสีเราก็กะห้อยเพียที่เฮียนปอน่ะไม่เสียแล้วสุดได้นี่อีกทีเองจูน่าซ้อนกันไงเสียจูsound operator ก็ที่ว่าอ๋อน่ะตีริน่ะตีซอยงดค่ะอารมณ์นี่เราว่าอินคอมน่ะนี่รองบอลน่ะอันนี้ตีค่ะ sound น่ะดูตีตัวเด็กกันทรีต่างไงถ้าเราปอลนี่ยังไงนี่ดินคีย์บอร์ดตุ้มตัวปอเฮียนี่เปลี่ยนทางไงถ้าเราปอลนี่ยังไงก็เรารู้ตุกเตจนอดิกเทโลนะอักกีเตปอยดิกเทโลว่ามันนี่ปนกัน enjoy เทโลวันนี้จู่วันนี้มันนี่ปอยนักกัน enjoy เลยเทโลรองบอลนักกันลูดตีนักขานิตาจู่วันนี้keyboardist เต drummers เต bassist เตพวกกันนี่ effect อีกันสวายยังถ้าเราวินานี่อัปโปลนี่อ่างไงก็เสียจุดจู่อีกันตาหลังบกนี่เสเปลี่ยนทาร์อ่างไงมาเต้นมาสอนนักตัวนี้ก็เสียจู่มานี่จันวูทาโลวาปอเฮียนิมกันอินคอมเทียมังไงก็เสียมานี่จันวูปองาริงไงนี่เด็กทิลซาท่ากันเนี่ยเต้นมานี่จันวูโลวาไปจนเบียกอินทั้งพะโลตีตูรังชีค่ะกันโลอมเมียไม่เทกันอมโลไม่เทบอกตัวนั้นมีจูตาเสติค่ะเรื่องรู้อมขานิตาจู่วันช่วงนี้มานิจันวูโลวาปออินคอมเทียมถ้าเรามีปะเทียนี่นะอัปโปลนี่ง่ายก็เสียจู่ๆนี่ตาสิละตินกูชนะเฮียนี่เฮ้ยนั่งมานี่กูชนะปอหันติตายละกุมคริสเตียนบัวละซารุกะลมตานี่กุมขตาเฮียนี่ละซารุกะจวนนี่สมทุมินสติงแค่นั้นเองก็ที่ยังเวลข้าลมนี่ตานี่เองวังเงกันติจวนโซลไฟกันเทียมลงโลวันนี้ตินมีปุ๋ยแต่พอกันบางช่วงโลกันใจทัดสลุตุกเวทวันนี้จู่เอ็นตีร์นันอุปาเลรองบอลตัวเด็ดชวนทุปุยมิลเนยแต่กันเราเนยตาจุมิมิลลาปอจู่กันทั้งงำโตโลวันนี้มีปุยนั้นเทียมอมเราเสียอันงอยได้อมเสียตีแต่กันริลรัวกันเราอมตาจู่วันชวนให้มีกงไอชวนินworship team เตอากาชันมีปุยเตปอยนัสตะกับมากันโซนง่ายกันเสียกุมขตากูชันปกตินั่นละสมทุมปอสมังโลวะหันอมเตกทิลอมเทียนี่วางิมเอ็งลาปอทั้งเสดูตักสัตย์ตูริมปะเทียนเนน่ะอินซอมนั่นนุ่งเนยละโซลฟาเทียมบกิละนั่นเตียนี่จู่งเตจู่ฮะนี่รีพัดไม่รักเสียลองทางลุตุดึงก็บุลเบราจวนเกมานี่โซนเจ้าปะเทียนตานะชับเบรกันลันน่ะจู่ขานินมาสอนตัวรักจู่ลองสวักเซลังที่ดูตัวนั้นลองวิ่งไงกันเรื่องนี้ขมีอาคารแต่จวนนินตุนไลฟ์ฟิล์มลาร์ตักเช่นขนาดฮินินแบ็กกราวด์มิวสิกตัวอีกคนน้อยนี่อินก็เสียหันสวยลังเบรเร่งเตะขาเตะเนี่ยแห่งเดปอฮีปะเทียนคงไอ้นะอันนี้ลาร์ตูร์ซาเฮียนินปะเทียนินมินเตลตีร์นี่ปะเทียนินจุดทำอะไรกันเตียกันเทียมวางเมื่อปอนิช่วงเราเองเฮ้ยปะเทียนคงไอ้น่าวางินมิโซฟลิมากันเอ็นลาร์ตักสกูตี้แบ็กกราวด์มิวสิกส่งเฮก็คอยเนี่ยที่ชวนนินโปรเจกต์นุนนัทร์กันตีขตาข้ามีแบ็กกราวด์มิวสิกส่งปอกค่ะก็คอยเนี่ยเต้นลุงลูกันตีข้ามีกันเสียมาจังตุไปน่าจะตัวอันทำมินปันสันตากะค่ะก็มีแบ็กกราวด์มิวสิกปอกะคอยเนี่ยเต้นอาลัดชูงอาลาส่งกะค่ะเกมาปะเทียนินามินเปกันนี่ปอกะเต้น M3KP ฟิล์มคอมเพติชันอาคารประคัดนักเอาตูเจ้าบอก M3KP เจ้าTrinity Unitนินกะเสียข้างปอกะเกมาเสียมสักเท่าเนี่ยจู่
ani mai a rawh pui pathiani na talen rawh pui taka pek chale amal som na che chang takin langin ka sha a rawh pui tak zet ani te chuanin best conductor te pokha kan han soi lang to ani kha han soi chang de te intik kuma nge ilak best conductor hi ka hriat sual lo chuanin sang ni le som pakhat ani in ka hria a chan chu BCM khoira kan la tel tlat lowa sang ni som pathuma BCM khoira kan lut ania sang ni som pakhat ni in ka hria azat akum chi ka soi thelo wangin thupa te pokan choi ka ni sela ta khanin sub headquarters weme in ti siak omak branch weme a hianin hun nenge mo chin kha conductorin kan lo ma German rally hun velmo ya khan ti chuan in ti siak na chuan in van nei tlat takin pathianin langsar zongin minan thuaya avan nei na minan don tira chu ani deuh mai alom thine te chuanin musician te po ilo ni to ten recording studio te po ilo ni to ta ton lai he zai thiam tam tak te po mal zai ang te pon mo an lo chhuak chho to bokta ani musician thatak tak an non chhuak to bokta ton lai zai mi te kan musician te i mu da na hi sha ta chak ong ka ti min han shil le ta che musician te hi tuna hian kan Chhandam ta hle maya alom om pokatia mi thatak tak aron piang chuaka aron chor chuaka thiam tak tak ti henin aron chuak boka lungle a big tak te pon han ti taila musician enge mosat kan lo nei to ta ni heng konga hianin kan zaimi te po hianin kan musician te hi za se te ka ti thina tin kan zai thiam te po an fela an fin boka an za thiam em boka tin kan musician te po mi in pe tak tak biak nuam tak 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 kan ni in ka hria tin solo big ka mu da na hianin zai thiam hi kan ngain ka hria amaro chu platform nei that lo awanga mi hriat na lo chau te po hi engem mo sa thi anomin ka hria chu tiang te chu ni tin min zo ta ka chuan kan soi du chu hei track pakat siam man hi red hei nang lowa thenkhatte sang khat sanga an tia thenkhatte sang ni tia thenkhatte guitar nen de chon sang thum sanga ten lo ni ta eninanin zai thiam kan program ate kan lo som ta rongbol na ngain tir ngot lo deuh hian cha chu track pakat siam tur chuanin sum menge mo sat kha choi alo ngai ta thenkhatte chuanin hei om sa te an lo mang du lo ta tin mi track original han sakpui te kha lo nuam mi to lo ta ni iti thale mai ti hanin chi bai ngot lo deuh hian hei tu nai chonin kan war chhota war seli lakadu chu rongbol na angain tia khati han en liam mai lo deuh khan track siam man atowani ti hrengreng chungim program siam tu te po hianin kan zai thiam te rongbol na angai in ti chi lo de tian som thiam zel ta le war chun som zelang u tu na kan war a hi ti kha kan soi lang kan ni apoi mo le to rangat ti chan kan lan han hong berata ni hlaphuah te zeng mi pakhat ngaidam kani Chhandam kani ti hla ka ngai thlale don ta ila kan ngai thlang mai min han soi zaw sak le ta la tu ro ngaidam kani Chhandam kani ti hi thar berania tun kan music video sang ni som pakhat atanga som patni som ni pali ani chumo in Bazar Bial Zaipawl tena music video album kan ti chuatak album ming putu khania hela ron pian chu na chan chu hei hlut na nei to lo ni in hriat awanga i ma ni nun na han lak mai hre lo te sualina abe enge muzat kan nomane chung ho ta na pathian in min pek chu ne ke ma nun tang pon ani thawa pathian ta na hlut na nei to lo ni kan in hriat lai ta ka hi pathian ta na kan hlut na ti zual tu ni tlatani engwangin nge hlut na nei to lo ni kan in hriat mo hlut na nei to lo ni kan in hriat na taka kha pathian kan hlut na ani tlatani chuwan chon clear tu te chinga po hianin pathian ate chung ko ate ko than le khotlang ate hlut na nei to lo ni in hri enge muzat in nom theya chumi awanga be dong te po enge muzat kan om mai theini ni ma sila hei sharang se kadua hlut na an nei ani pathian a hian ti hi hlut na nei to lo ni in hria zong zong te hi chutiang ril ru kan putlai chuan pathian a kan hlu ani ti tar lan na ani ti
อัธราเชตุรินกัดุปกะจุปะเทียนินะเฮลามินเป็กชันนี่ตินเฮ้ยนังมาปอนี่ทวังอ่ะฮาร์สันนัตเตกันในเฮียนินปะเทียนเนี่ยนะหันแทนทัวทัวที่จากกรมเทรนนั่นเองเอ็นดินานี่ตุนาจนกันมุดเทลว่ากันจงใจลไปงั้นติงเอเลยที่กันติดเทรนตาเนี่ยนี่มาสิละ face to face ลลปาขามีกระโตไล่ขันเคว้งไงหันตีเตโซนหันโซเตค่ะอัศกมันนี่ฉันโซนตัวนี้ตั้มตั้งตั้งไปมีมาลายกันเลยช่ววันนี้จู่เองติกนี่เอ็มนี่ชวนอะไรแข่งไงโดนะตีเตอีกคำจู่มีจู่ปะเทียนี่นะมินเป็กชันเดียวจู่อันนี้ngaihnawm thin hle me ang mi po ni ila pathian ta hin cha kan lu em feka anen kan thlen huna cha kan zin kong te kan chilanga alom ngaihnawm ka ti a khaning kom na ro pui tak zet ani in han ngai thale don photang ale dona chuan ngaidam kani Chhandam kani ti hla BCM Bazar Pastor Bial Zaipawl tan thiam takan sakha in han ngai thla haule photang Sual
kan hun top lam kan nai chau do nanga chumi ma chuanin nang mana thlir tu te ta na lo sha du ang chi ine anga kham mi han soi sakta la tu ro inia point ni velin kan soi du a hi thalai kan ina zona han soi tai la tunlai kan khovela chuani chi na kan soi ta kan khanin thiam na te alo sang to a chumi phe na ka soi du chu thalai nu le pa te na an hau ngam lo ni itum lo wangu kan ti ani ei ko usana in mang deu nu le pa te na an hlau tlon tlat te hi thil om the ania chuwan chuanin thlir tu te ching khan thalai kan lo mani chuan nu le pa te hian min hau ngam sala nu le pa te hian min sil ngam sala kan rong bol na hian kan in chung thleng sila ti te kha pakhat na chuan kan soi du atin apani na le atop ber na ni turin in mangai ton na hi wari la ka du khop mai in mangai ton na hian in thil tam tak hi ron piang chuak ve sia tin china kan soi tak ang khanin kan ring tu nun hi hrisel sala ring tu nun hrisel lo kan nei wang hian big ang chi te thian za ho big tiang chi te in ti big na te tam tak om thina ni ril ru hrisel taka chuan in ka tiang kha lo om lo wa tu te po kha kan lo leng vek to ni chuwang chuan in kan ring tu nun hi hrisel sala ti te po kha thlir tu te kan cha du chuan ya kan zawa hian pathian nai zelila ke tan ni ro zong pathian nai tha ni ti ani kha pathian nai tu ni zel turin du sakna ka hlana chu kan soi du bok chu ni alom tak zet thlir du te pon lo tam tak kan chan ka ringa te cha top nan tak ima chopa kha sha ta cha om ka ti a rong bol na ang zon anga te po mo me han se sak le zai te che te ro pathian in remati chun Bial Zaipawl apok khana lu lo thei lo wa NEICCWA a hianin kan sai nga mi mal program bi ka chuanin June khatir a hianin Bazar Pastor Bial Fakna in khoma ka speaker dona in chuanin thiltlang Fakna in khom ti te tin khanin crusade BCM lungsan veng lai ti te tin camping BCM bungtlang BCM zobok bazar ti te katian ti kha lo nia tin nia Bial Zaipawl lang po hianin program hi chu pathian zara tam khop mai sin chuan turte chu tiang ti chu mapa ka chuan awma tu na hianin kanan in buat sai chauzel chu ni alom le to ke chanin ikal zel na tura polel pan shwai nong pui zel che chela midang ta na mal somna lawne zel tur po khanin du sakna kha kan han hlan che ane venia hun chatak min pe ka wangin lom thu kan han se ki po kalome ole khati song kha tun chumata na FAKZAIRI hun kan man hau thei chuani kan program te min lo thlir sak thina wangin in zawai chunga lom thu kan se